ding di collection clear tu te in zafa in zibai kabu ka chu kan channel te ila subscribe lo ni chuan min lo subscribe to ring kan in so me ole when hi ni somni pasari march sang ni somni panga ani a tun lai kan zoram chanchin le boruak chuanin shiada ti nuam lawin ral ati muang lo hle maya tun tuma po hianin mizorama thil thleng tura kan lo swang tu angai lo kan chalai te ril ro aronin tu chhowe ta te po anianga miswal rual kan ti mai film ve le movie ve la kan mu thin mai tua ma man rokenga midang soi sakro nang chi kha mizoram chung ngeya hian athleng ve tat maya himi chung changa hi YMA Kulikon Vengthlang branch te chuan FIR ni somni pathuma khan thelu to in thil thlen dan kim chang hrechiang turin Kulikon Vengthlang branch secretary laldan moya kan biak na kan ron ti chuak dona kan ngai tha khau ma hian jingkara in bia te kan nia o te po duangin aring tok lau dewani pun ngai thak dan kha milau thiam sakanga kan ngai thak tak tak ma in kan zoram din mun hi tlem kan soilang ve duwa zoram din mun hi kan thalai ti kota hian in ngat tak meu mewa tun laya news kan sha tam bera chuan damdoi man le inswal ron hi ani a tin mechha te po kan bang chuang lova chuwang chuan kan omna mun thewa khanin tongtrai mulin pathian autang phut tiang u ti khan thuma kan nei du'a tongtrai na hianin ra tha tam taka chwa theya kan zoram chalai te hi pathian hna pathian kuta hian lan tlangila zoram ral muang ma na changa ral muan na state kan ni le theinan i tongtrai fan tiang u ti khan thuma kan ron nei ange ole tuna chuan laldan moya kan biak na longai thatiang ani somni panga khan YMA mingtop khanin FIR khain thelu tania e khami chungchang kha e engtika e thil thleng wang nge ni a FIR in thelu chante kha o abuletang kha min shil them chu Indian di mo Indian di kha central way metronga rilo da run puin atlang kha ni somni pahni tro ni somni pahni ni ta Indian di kha kini branch Kuliko ni branch tu mak entren to ta ne chuan local council khat ngai kan lom ta ta chuan local council in committee khan vengchung ti fai atlang ko awangin kini Kuliko lampang branch pathum te pe chu hei dongin kan atlang ve che thelo ni khami adona arui lo lampang zong a khan amero chu kami na tlan laklo lai khan nge kumpuan trangkat ke mani branch president vice president mo ke mani vice president teu kha ananta chokan ni kan vice president ni PDP president ni bukta Kuliko ni ta hian chungwel chuan tikha khilai Kuliko na khian Kuliko salvation big in thanga khian chu salvation big in thanga khian damdo hin pelai chu an man ta ni an man po chu kan veng chung mi thon ta ni kan veng chung mi thon ta ma saki mani branch member ni lo ta i chuan anan man kha chumi kan vice president ka ti chumo PDP president chu i kutan thak ron tak i bera hi kutan thak ron bera hi chumi kan PDP president kan vice president ni bok nau chi fapa hi ni ta ni na kan na ku tel be chong ni lo ta ma ta pe chu kami han man na po khan i kha atu ka khan ke ko kan le te lok atai vela khan chu pa chu kan veng mi an man chu an branch way me tele VDP tangkop le chung te an chung le na tangkop khan homan da ta achun chu mi kara chu na thian da ho kha alo wa shil manan ikan ring da wa chu mi ai in kom rol tok welan ta tu no kon thak tele chu an man ta po chu mo interest an ni bang khan kami aman du ta ji khan an chung le tele bang khan an ring da khan di kan han ring da mo
chu i kan lo khan atu ka khan pathian ni ti ta ni somni pathum ke tak pe chong klo shar do tlai dar nga ben ka khat chawa anan soi anan report ka stet khani me chuan tlai a hian dar nga le chan be don a hian OB group a hian khan anon soi ta chuan Kulikon West Branch ho WM committee room a kan tlan khom chuk ta news wel kun thak thoma kan theta chuan report ka kan ngai thata ta chuan report a kan ngai thak a chuan CCTV footage te an khan mission meng thlang lam tang hian local anti meng ka hriamo ingta gel ngin ni pasari tang pariat vel bor an mm chuan anon pekha ani in han ti kan in chunga che chana lom lo ni ka a chei kham an varanda a hian ei bathlar a hian hungak tho si hian sika ta lo zu ni kha chuan kami kha an ko ta ni anan khowa a pia loka hian anin atanga lang phavek si ma se koi na hlia do si la ya te khan kutanin thla na mun chu ni ta ni chuan in khom bang ho ma pol then khat khan an hmu ta ni bang ma pol then khat khan chu kut chu ni thlak rei tuk man lowa amero chu kangala ta chu min vo ta chu ti ta chu mi ta mu tu tak kha an bo man lowa an nu do thil khan tan ma mu ka atira khan chuan in khom bang kha nu ho then khat kha anan tre do tur to ta khan na te khoya chu ti ka ti anan ti kha an se sen ta chuan pakhat phei chu an tia anan da ila hriang ila hriang south beach te kharon ti an ti chuan an tla pe ta bolero le scooty mo le bike karong kal khan ta chuan bolero kha tlan ma sabera chuan scooty na zui bike na zui ning ka hria CCTV tang khan mo anan en khan chuan an tlan pe zela sami police te civil hospital road TVS servicing center bula son an number plate an khuna te pawh kha an phel an hlipa football lam an tlan chawe ti kha CCTV tanga an hmu dan an report khan ta mo chung vel chu an hi chuan zana khan chumia chuan kan tlan khom ma joint meeting te kan neya ta chuan police lama kan FIR kha a join ang khan kan thelu ta ni branch WM pathum Kulikon branch West branch le Kini Vengthang branch le VDP ang khan chuan FIR kan thelu ta police pa rang tak kha an bo zui khala ta chuan CCTV tang te tang kop khan eng tir mani khan mi pali hi man ta chu voin lamai chan chin an ngai chang le u kan te chu te po chu pali che hin laman ni hian kan hria tu na hian amaro chu police an film khurang na ngai bi kai chuan thil hi tun lai dan doi lo lai lo ni bok na again ang ve hi india chuan tum hi kan thachi lo dawa atira chuan joint committee nga PR kan siam tur thu ka soi te pe ka chuan an ming tira ka kan du ni khi ni chuan kan chin ri wang khan so police lampang khan ti lo sang dur khan meng du si do investigation kal lai report te thil ani wang khan chuan thalom police kan ring to ka an kuta kan da to kan chuan hian ti te kan te chuan police ron chukin PR te bokati khan guarantee khan ni katiang vel khan ni chu van zia lo em ani le kan zo du le lok chu i khang
miswal ti mayang I zoram su ngaya khatiang khan expert lut tuk main fi ma kan hmu chinang main mayan tuama I motor number plate thleng khan tiang khan an tuam an sin kur le an thil ti tu man chiang em ka sha I khami miswal ati kha tuna an man to hi an hming chu soilan rem lo ma se I kumingzat borvel nge ti kha min soi sak remim le somni pakhat e somni le inkar lo ve kan ya an laman lo hian tlema u do chu nom ma na e chuti an man zia to ka chuan hmm somni pakhat an ni ani chu azia lo hle men la no pang ani le tunan man chin a hi in veng chunga mi vek ti thau ti na em ni branch dang veng ma chung min te tel mi lo e chu ti zok i tu mo veng sang vek an ni veng khat kha inang an mi lo veng sang vek e ani chu ani le tuna an veng ni chu soi lo ma yang tro o ni me ye ma se veng sang vek kan ni apui lau kha ka chu mo mm ani chu in veng ve ka mi news kan han mu da na kha chuanin I nang ma ni veng chunga mi kha in veng ve ka mi ti khanin an va soi sa tai amon ni o kha ka tia mo mm ka lau she dik cha lo ni mo kara che da na po yan kan veng mi chun tel lo e a mai ro chu i atira an man bera ka chu kan veng mi tho kha ani thunga o o kataranga dar kol tho ka chu ani ani umjina chu kan venga taka dar tho chu a thian te tho kha ni ta o a thian te nge dam doi le thin tu te nge ti kha chu kan chat lo ta mm ama ber ka homa zui ta ka wang khan o e abul tum tu ber chu kan venga mi tho chu ni mel tho umjina ba shil la khamo o amar tu na gutla tu te kan chat te china zona kana in zo po khan mm kan veng mi chu tu man tel lo ni mel ani chu ani le an soi sakta ka kha khami kha kumin zat borvil nge ming soilan rem cha lo ma se ani hi kum som ni pathuma changa hi nga inkar vel bor ni kaman ring e kaman chiang mai lo o anin pachiti war vel le bor chu khat ni ya mo o ani le an soi sakna vela chang khan enge hliam han lian tham e mo kha tyang ang te kha tuna din mun reng reng he enge ni a chu avan nei ya inkhom bang khan ma mm chuan chu mi zana chuan FIR da kan telo ta khan ni po police rang ko chawa a medical tur khan mm kim kha medical khan patia nalutuk ang kha chu anei lem lowa o chu tlema sei ve do ka chu ka ke min khol na ti vel kha ti mai ta mm a an khoi ri man lo ani le mm min khoi khal bon a kha tia ama kha lo in veng ve bo khat ka chu ka tek ve ta ka chu tia o ka tiang vel kha ni na lu tuk chu nei lo chu ti nga an som tur kho pang mo tuk ti vel te po alan be chu nom lo ani chu van nei thak hle mai ani le kan sha cha ka chu kham in veng ami in tlangwa la tu nai soi mo an soi sakta ka kha engtin nge an va kau chwa ti khanin an va kau chwa ka enge soi sa tur ngot khan an va kau chwa ka an tia enge an va kau chwa da kha in sha sa ni em ti lai te kha o min shil sak le lok them chu ka kan tha thiam bi selo ama kan veng ami ber ka ran zo hian mm an man hi isu sum em ka tia a ka tha thei lo atia o main tu mangang ka tha thei lo ka tia e chung o vel chu ni police station a pon ka zot le tu ma shelo ka shelo ka chu ti nge ya ma ka chuan mo e ani chu Mizoram chhung nge ya khatiang thil te ran muang lau takin thila theng ania ani le top nan tak tak kan zot le lok chenga tuna an man to china hi enge an veng ming te chu soirem lo ma se an ming te po soirem lo ma se tiang kan ti dei tiang ID Mizoram mi nge an ni em ral tan te an ni mya lem ti te kha sha dare mem le mi zo ram chu mi nge mi zo pa nga in ni ral tan ni lo a kan sa ang kan ni me le ning le lo ve le na chuan mo la do pok te kai kai a kan chu zir lai te an ni a o o yang te khan ani ni exam nei nai vai ang chi te an ni nok mai kai mặc hle me ani chu avan zia lo em o an vai chuan han man veksela an du sak pui hle me ani nia chu chuan I boy om cha o til enge pakhat chu mo o press release kan an chuan a chana po kha o kan
ngai thu takop na kulikon a join ang pon Mm. tiang hi zoram a tu na ya a hluar em me dam do e hluar mai ba ka hian Oo. tianga in khoi ron ang ji te Oo. veng chung a ral mong lo ni khamei ro phana ti ral mong lo ni tu ka Adik chu sa. ang chuan a kan veng chung a le zoram chung a ti thleng to lo se kan du a Mm. khami vel kha nge a thlen non to lo kan du wang khan Mm. ei veng chung te le zoram chung nu le pa tam tak thalai te po tan te po ni a him to lo Oo. ni Adik chu sa. ang chuan ti han ti ral chit nan te po khan le an mani te po kha an phu tok hran man mu ka chuan i enge an phu tok hran na kha mu nge se chuan midang te po kha ati kim kit to ka kan ring dawa Mm. tiang tam lu tuk kan du lo zealan ti rat pakhat khan ni ve bawk ani Oo. Chalutuk na em nilaw mase khatianga oh tum lutuk tak maya miswal geng rualang maya mo mizoram sunga nia khatianga chun lai hola le ngal e nia tila thleng kha e voi khathen na tiponi helo modro niang khadiang ang ngam palut tuka an che du mai kha ke mani lampang kha a police lama ti vat kha thak an ti ke mani a malak ngot ai kha chuan wai mm me te chu thiam lui kan chang zung zela social media hian oh ina an motor number te pawh CCTV tang kan hmu ve thei to ni scooty number te pawh oh a mero a tira tak chuan mission veng thlang pa kha kan cha chhuak ani oh mission veng thlang bik chuan senga a chu oh plan ti lawan wai me soi tu te pon oh i chuan chu joint committee na chu kan ko phei ani mm ta chuan i anu le pa pawh hian anong kal puia oh i kha kha in tin tin ris a scooty number na kan chui chaw thei wang khan oh kha kha zona kar han zawta ta chuan ani khan mi zat nge ni kan tia pasari atia mm i chuan ngatia mai tum chunga kha ti non tia kan tia mi mu kan hlawa tia mm chuan tu tangai chen dang chu kan tia a soi thadu ta that lo mani ta khan chuan ani chuan te kanin kol rang chuan zona kan zot rang siam min sang la du si lo ni chuan ke mani ka in ti thin ri mai mai do ne e police ko te pi va tang u i ameng che thak mai mai na ki na mo pala om ning kan tia oh police ka kan pe vat ta kha ni mo mm chung gan chu ni ke mani ven pa ke mani han chan ka ta pe ka chuan ke mani kan lo zot so lo ni o ti te khan wa om le a amero chu da da ka kal kha ngai be sia phim kur taxi khan ani chu mu le chu wai ma me chu lam ni point film khu thiam hle mai atiang khanin tuna wai me lamin local zui ta ni ula engi mopal thil theng thei in dop na de chuan a kut hanin thak bor lo thei a e thei lo chang a oma o lo ye thei lo do chang a so ye oma an do so ye o shat zo te ngawi mo ka o man no re re hi le an veng mm ming ta po di lo an si mi mm shat thina o chu chu kan lo ma chon tem to bang hian a mm thin rim sam ye lo po thin rim hi ol tul do ti nga pi ka ani ka ki don chuan tuk ani chu a I inti thale me police kuta hlan mai khanang ma ni tan te pon I a thazokin kan dinga tun la ya media chak to sia I wai me haute ming cha ti ol velu tuka indik na lam poni ma se mo o dan anga khatianga pek mai kha thain ka sha chuanin I atop lam han nei do ni la inge han soi mai deuh te le I chu chu ka soi lawa han tiang si te khatiang te khai neim so ye mai em ka nei lo chu an ni ti tu la chu ni ti nian kan an kal chu ni do me police station chan chan chin ngai changin o o he voin lama po hian an kal le tur ka ni a chu mm report mm te po chu kan ngai tha ve le zelanga o o i an cái ni man vak se kan dua an pu tok mm sam na kam nge se kan dua o an o mai ro chu aban chu me ang chuan han dik rum rum mang chi te ka kan tum che lem lo tu ra chuan ken kan mm social media te an mail chu ti ka ti an ti phok thin tak na in ka mm chu chan mai na ka ni a o o an mai ro chu ke ni chuan police kan ting to ka tu ra chuan police te kuta kan da kan hlan to a o an ti thei biak an ti thei pia lam te ka chun tan po har sa police ka thopui turin kanin ti tok mai tu chuan awai meng chuan mo o o
police ko ta kem khain da deu top ma kan police station duty te officer in charge ten fele me ma ta chuan kan da to pa adu khoplo nu te chum phala an phala na po kan nei ge ngoi mang chu kan man mo thina yang chuan amero chuan ni chu film bur tak dan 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 hoi kal chu kan ron hei investigation ang kal puya khan mi pui lam pang pui kan lo man mo thin do wa khlaya khan keni chuan ten nga phot thi kha police mala na kha kan tum dan chu ni ani chu